let's start question number zanile pangana kan kalang ipo hi zona in chom dewania member zone tak tak te puvial zai thanza ma Lieutenant Colonel Lalhmingthanga le pu je lal pek lu te zona nia tu berin ngen zo tang le Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga lo so mang Speaker kalome kan Home Department Zawttu kan Minister zom takina zo as Chhanna tana ka zona pakhat na chu hei hini kum sang ni sumni panga calendar year chhungin Ruihhlo chi hrang engzat nge man ani tina nia bina chuan Ruihhlo man to te chu tihral ani to nge la dahthat zel an ni tin sina chuan Ruihhlo veivak titawp turin sawrkarin enge hmalak na kal zel neih atum ti ka zawna ni lome ole chang turin Home Department chang tu Minister puke sab dang lo so mang Speaker members om tak Lieutenant Colonel Clement Lalhmingthanga Zawhna chan pakhat na chan na chu kumsang ni som ni panga calendar year chunga Ruihhlo chi hrang manzat chu hetiang he ni heroin keji somsari pakwa le gram zani hriat met keji zakwa somruk pali gram zali somni hriat crystal met keji somthum hriat gram zariat pakhat kanza keji somruk pali gram zani somruk pasari alfazolam keji li gram somsari pali codeine keji zani somsari pathum opium keji nga gram som nga pakhat le caffeine keji sang thum tenni tin zona pahni na chan na chu Ruihhlo man te hi NDNPS dan in aphu tangin district drugs disposal committee ten an enfi hnua an remti na in district hranga tihral thinania la tihral lo te chu district tina designated police malkhana a dahthatania heng dahthat te po hi district drugs disposal committee in a enfi a remati vele tihral le ani ang zona pathumna Chhanna chu Ruihhlo veivak titawp tur hian sarkar chuan titawp chu enma alak chun zom renga ni khat thakwa sang ni samni panga atangkhan khotsaka tanga Mizoram Ruihhlo lo lut tur dangchat turin Ruihhlo do beipui thak tran ania ramrihrul mun engemoza Mizoram police le khotlang tangrualin Ruihhlo lo lut tur ven na anthoka district tina district magistrate te kai hruaina in Ruihhlo do beipui hi thak ani boka he hmalak na hian Ruihhlo man na konga nasataka apuya wangin duty hi ni somthum pakhat thlathum sang ni somni paruk thleng po sei ani le Zawhbelhna zo turin zona nei tu Lieutenant Colonel Lalhmingthanga lo so mang Speaker ka Zawhbelhna chu tuna kan ngai thlang khan Ruihhlo beipui operation Jericho he ka a hlothling maya tin hemi malatur hianin concert effort kan Home Minister Zawttu zom ta kan Home Minister le kan excise Zawttu Minister zom ta kulal nging lo marte anni pani malak na le NGO chi hrang te YMA te khotlang mi police le excise department te heng ho zong zonga an heti khopa malak na hi tun mai nom to nga yam kala shelawa chu wangin he iram pum huap hemi an na thona abi to in kabia lampang area a concern de uboka wang hianin abi takin lon thu kan soidua chu ti rola ka zona tuna operation Jericho kan neih tak a hlothling maya
khata khanin an man zat ringo ta po avelu veipel cheza thum som pasari chuang jek mai ti kan ngai tha a khami khanin rampum chunga hen engtiangin nge ni effect ania engtianga hlotling nge nia kan hriat ti kha ka zona pakhat ni ta se panina chun he operation hi tun march som thum pakhat thlenga extend ania hi atangkai sia tihleh zel tumna omim ti ha ka zona ni e lome le Zawhbelhna Zawttu member Zawhna Col Lalmuanpuia Punte lo somang pu speaker kalome ka Zawhbel tumna pakhat zo ki chu kabulami longklai is bial tu Zawhna pu lorena khan me an zo to wangin adang ka zot mayenga MPRO ka zona belna chu MPRO te hi tunlai technology thang zela hianin tunma an ti dan thana kha outdated deuh towa police department panga hian lak lu mai chi an ni lo mo ti ania pani lena chuan police TADA tang pek lo a omem a om chuan engwang nge engzat nge ti ania pu speaker kalome wala kha Zawhna kha Ruihhlo chungchang nia Ruihhlo chungchang tangin MPRO tangin TADA nia Home Minister chang turin lo sawng miang pu speaker Zawhna nei tu Col Clement Zawhbelhna Ruihhlo do pe pui hianin ramchhungah nghawng ani ti khan a zau hle maya ma se toy ten chan kan tumanga Ruihhlo do pe pui operation Jericho September ni khat sangni som ni panga tanga tran a hian kana thak tak ang khan atangkai berchu ramribula om NGO ten nia an thokri me maya tichuan excise department le police department tangkop ten kan hui boma atira chon khosom ni pahnia NGO hote hungboma so man nia patong an tanga police khotina pahni da in an tan pui thina ten chu anin December ni som thum pakhat thleng kha an op phota chon kuman lo thara top san mai chi ni lo ti hria in March ni som thum pakhat March tha top thleng hianin han extend ani le a chuta chuan a khua a khan kha lo tlem to a police te po kan deploy tlem deuh hlek ta a amaro chu tun thlengin heng kan khan ven te hi a sot viau a bikin champhai district atanga Ruihhlo lo put thla hi chu atlem a om lo chu kan ti ngam lo kan hmu meu to lova amaro chu azar chimlama le marlama a lo dar tan dewa chimlama sia hale longtai district ate a lo put tan deuh ni ten kan hria a chu wangen tun chapchar kut thi long tlai mang pa in atuk ni som palia heng Ruihhlo khan te hi a hmuna han tlo te kan han rel nge ani tin Manipur lama tangin alo put ro ni a hriat ani a hei po hi heta Mizorama aramri khan lai vela te tuna hian ven uluk turin kan han survey le mek ania tin March thlahi han top sela he operation hi chunjom zel tur ani angen ni lawang ti chu aboruak enin rel chop le tur ani ang in member Zawhna pu Lalmuanpuia Punte Zawhna kha MPRO hi police hian amalgamate mai fin to mai tur ani don lomi kan technology hian min chok ta viau maya ti in Zawhna ron siama nia MPRO hi kan hria tangin tun ma ang khan an tangkai to lo dewa ngai ani a official takero chuanin ti tur te chu an la nei thowa
tuna hianin staff po an la nual nge ani zalizet an la zali samruk pakhat lai an la ani tichuan Home Department hianin notification siamin Mizoram Police establishment sang zirchiang tur IGP kai shuain adina chuchon MPRO din hun po hi aron zirchiang anga chuan eng anga kalpui tur nge ti sarkara arotna alakhinang chu tin Lalmuanpuia Zawhna kha police TADA không ai lộc thì cắn gió là chắn hun so phale minister somli lo ni ta akan minister thì cắn chan zo ti lo le miang le chu zo le pu speaker minute khat pa ngai to lo bange police TADA kan ti mai hi kan lo bana saviau thina hei hi tu te mo handem le I tur om ho lo tam tham ve shim poka chuan sang ni pahni le sang ni som ni panga sang ni som ni pahni le sang ni som ni panga inkar khami kumli chunga kan bat zong hi noi sang khat zanga pakwa sang ruk zaret som thum pakwa ania amai ro chu tunna ya hianin sarkar atangin thanem tak he TADA hanruna tur he kan dil min ron pe a chung mang te chuan kan han in rule tanga tuna hian noi somli pariat le poisa somriat pasari sia kan bata ani alom hle maya kan police te po anlom khop maya heng noi somli pariat po hi rang taka rul thei kan in be sei lome